Pachuau Brothers Bungriatna Ziaktu Lallianpui Ralte Lalduhsak kan duh lo kan ti kan ti ni lawm ni engvangin nge rawn ruk tal a? Choka lam pan pahin U Dina chuan a ti lung lung a, min pel tha ta mai lo chuan ka emping inchhawp chu a kal pahin a rawn tlawh thlu zui kher bawk a, emping chhunga buhfai awm chu a baw zui chhawk mai. Chuti em em a min han hmai zah lo mai chu ka zakin hrehawm ka va han ti tak. Mittui dir zung zung chungin buhfai buah chu ka rut zui mawlh mawlh. I nupui kha kan duh bik lo tih chu Rory a chhanna a ni. Ka nupui nen te i han tehkhin vei le, an dinhmun a inthlau lu lai lutuk. Sofa hrah nula ang pasarih pawh sawn ka nupui ang pakhat hi a hen lo. Ka pa rawn thawh hma hian va dah let vat mai rawh. A nih loh chuan in nuamsa lo dun khawp ang. A tawngkam hman duh dan kher kher chuan tuar chhuak thei tura rilru ka lo siam fel ve tawhna te kha a phet chiang kher mai. Thlangra chu dah thla lawkin in chu ka chhuahsan zui nal nal. An sawi chhuak kher lo chung pawha ka nihna a ka han chian vei nen khatia ka nihna ngai nep zawnga tawngkam a chhak chhuak duh kha mak ka tiin na ka ti em em a, fahrah ka nihna avanga min hmusittu leh min dah hniamtute bula chen kha ka theiin ka inring thlawt lo a ni. Hei, Duati, lo ding teh, tiin Rory-a chuan min rawn um zui a. Ka ding a nih chuan min letpui leh ngei a tum dawna ka hriat avangin ka tlan chak zual sauh sauh. Ka in ka thlen rual chuan kawngka chu chhung lamah ka lawk zui nghal hmiah a. Duati, lo hawng teh, ka u thusawi kha thutak khuk a khukpui chi ni lo nia, an hre chiang che anga a nupui aisa chuan ka pa te pawn an duh daih zawk ang che. Puitling deuhin inruk kan ti tlu tawh a, hetianga naupangchhia deuha i let leh mai ten Ka pa te lo thawh hmain i let leh teh ang tih ang reng sawiin ka kawngka chu a rawn chum khat tawk reng a, hawn tumna rilru ka put loh avangin a thusawi te chu inchhung atangin ngawi rengin ka lo ngaithla mawl tawp. A rei hnu chuan a beidawng ve ta aniang. I rilru dam hunah min rawn be dawn nia aw, ka u thusawi avanga rilru sawhsawnna chhan tur a awm lo ka tih tawh kha, tiin thawm chu a reh zui ṭhiap. Naute tih tlak lam chu vawi khat mah ka ngaihtuah nawn leh tawh ngai lo a, an in duh lo eng ang mah se kan inkar tih tawp ka duh thu chiang takin ka hrilh ta bawk. Ka naute chu keimah a enkawl ka inhuam thar tak viau chhan chu kan inruktu ka raw ria u min tih dan vang kha a ni pakhat. Kar khat zet chu a liam ta, ani chuan zantin nitin min biak leh zantin rawn la na thulh phah lo a, peh hel tumin ka buai phili thin hle. Zanreh ei kham ve leh hian light off in pindan lamah ka tawm nghal chawt zel a, mahse chutia ka tih hnu pawh chuan beidawng duh mai lovin ka hna bang min lo chan te, kan restaurant a rawn kal te a hrat thar leh a, ka hna bansan mai te chu ka duh rum rum tawh. Ka lungawi lohna belhchhah tum ni awm fahranin inrinni tu khat chu Ruri a pa Pu Zoliana chu a rawn lang hlul a, hmun ka phiah lai a nih avangin chutia a rawn lang thut chu mak tiin ka lo en reng ringawt a, luh that pawh a rawn lut duh ta lo chuan kawngka a la ding reng chung hian Kha sawn man tiin kawngka bula yma thutthleng ka huhnah chuan envelope hi a rawn theh thla a, thil dang pawh sawi tawh loin a kal leh nal nal a nih chu. Khati khan rawn che lo pawh ni se, ka thutlukna siam tawh sa chu kan sawhsawn dawn loh vei nen. A rawn chet dan teh hrep chuan ka thutlukna siamah a hma ai chungin min din ngheh tir mai ka ti. Rory a chet dan ka hne lutuk tih ngaihna hre si lo chuan Hamlin-a engkim hrilhin awmzia a awm ring lo mah ila, kar hla atangin a puihna ka zu ngen ta ringawt. Ka rai thu ka hrilh chuan amah ah mak tihna tawngka a chhuak lo a, Rory a nen kan inruk thu ka sawi chiah erawh engmah dang ka sawi zawm hmain call chu a dah ta hmak a, ka hrehawm hman zia chu aw. Mahse rei lo te ah rawn call leh in ka thil sawi lai chu sawi zawm turin min rawn ti a, Rory a u leh a pa ka chunga an chet dan ka hrilh lai chuan ve phiangsen chuan an chak lo ang. Fapa te sul hnupawr hmuh kana an han iai ve khang lan che le. An chhungkua khan an phu lo daih zawk che, a ngenin rawn ngen che mah se, let tawh miah suh ang che. Engpawh ni se, ka rawn haw phawt mai teh ang. Kar hla atang chuan thil tih har em ai, a ti ta rum rum mai a. Khap nasa viau lo ila chuan a rawn haw duh tak tak ngeiin ka ring. Engtin pawn lo sawi la a pawi ka ti lo, min hnaih tawh miah lohna tur a nih phawt chuan ka fa vanga ka mualpho hnuah pawh Ka fa hi Rory fa ni tih tuman hre lo se ka duh tih a tawp kharin hna ka la hun tawh avangin ka phone chu ka dah zui. Hamlin-a nen kan inbiak tuk zan la la chuan Rory-a hnen atangin hetiang message hi ka dawng a. Ka rin dan kha a lo dik chiah nih hi maw? Ka hmel i hmuh ai awm dan leh Kha pa hmel i hmuh a i awm dan thin avang khan hetiang hi in inkara awm ka lo ring daih tawh reng a. Mahse Duati, ka thlah phah dawn lo che. Kha leh chen ka lo atchilh tawh hmeichhia, ka fa pai mek tu leh nghal hi chuti maia awlsama ka thlah theih chu ring suh. Hamlin-a chuan kan inkarah awm a awm angin a lo va sawi a ni ngei ngei ang. Dawt awih awm loh lutuk a phuah chawp a, hetiang lo tih dan dang hi a hre thlawt lo em maw ni le? A thil tih chuan awmzia neih loh hmel em em leh nghal a. Mahse, Rory-a chu chumi zan atang chuan a reh phah ve ta deuh a, ka duh ang takin thil thleng lo mahse, Hamlin-a min puihna avang chuan ka lawm viau tho. An fapaina te chunga kan chet anga che ve duh hmeichhia hi engzat tak awm ang maw? Ruri a chunga ka khawsak dan hian min tina miah lo tih ila chuan dawt chiang tak ka sawi a ni ngei ang. A chhungten heti khawpa min iaina an tih lan hnu pawha ka laka a rinawm tlatna te, min hmangaihna tlem tal pawha tih nep phah lohna te hlei hlei hian min tina zual a, tlanchhiat sana pehhel ka tum reng thin mihring ni mah se, chhungrila ka thlakhlel a ka mamawh ber a ni lawi si. Tinge maw nimin atang tawh khan ka pum hi a na riai riai reng a, nau ka vei ti dawn ila ka nau paiin thla li em pawh a la pum si lo. Vawiin pawh ka pumna chuan restaurant a kal thulh thak khawpin min siam a, a hrehawm tak zet. Nizan lamah ka pumna avanga chhin khat mah ka chhin loh avangin ka chau tawngkhawng chu ka lo chhing ve sek ni ngei tur a ni. Ka harh leh chuan mak deuh maiin ka pum chu a lo zia deuh huai a, mahse le. Ka han harh chiang chu ka kawnga chin hnuai lam chu thi hian a lo bual huh deuh hnup a, ka thawh hnu a bedsheet a thisen kai ka han hmu chiang chu a tam kher mai. Chung thisen zingah chuan thi hlawm lian ang reng deuh hi a tel bawk a, chu thil ka hmu chiah chu ka ngaihtuahna ah thil eng emaw a rawn lut nghal zat. Ka tai chu la na riai riai reng mahse a hma lakah kha chuan zia tawh tak a ni. Ka ngaihtuahna a thil awm avang chuan inbual fai sawk sawkin ka taksa khuh kim thei ang ber tur thuamhnaw chu ka inbel sawk sawk a, chu mai la duh tawk loin mask ka vuah zui leh ta kher bawk. Ka thil lei tum ka lei zawh hnu chuan in lamah let leh vang vangin ka huphurh em em leh hriat ka chak em em lui si chian tum chuan bathroom lam ka pan tlang nghal. Test kit pali ngawta rinsen pakhat chiah inrin chuan rinhlelh rual loin nau ka chhiat a ni tih chu an ti chiang hle. Zan tam ka rilru ti hah a, rilru buai mu hlei thei lo a min siamtu ka naute chu ka chan ta. Mahse, tinge ka buaina ber naute a awm ta lo chu veng hawk tur ka nih laiin ka ven hawk theih si loh le. Vena hnekin chu naute ka sunna chuan mu thei lo leh ei thei loin min siam a, ngaihtuahna mumal ka pu zui thei der lo. Ka naute min ngaidam rawh aw tih tlak duhna che rilru ka lo put avang te, kei ang hmeichhe lak tlak loh puma dah i nih avang te, i awm a nawm leh zual nana duatna chang ka lo hriat loh avang che te khan ka tihpalh tak zet. Mahse, a hma i awmna ai chuan tunai awmna kha a nuam tawh zawk ngei ang chu tiraw? Chhuat a ṭhing ṭhiin van lam chu ka melh vawng vawng a, duat pawh ka duat hman loh ka naute avang chuan inchhirna a khatin Pathian ka au vawng vawng mai a ni. Duati, tinge i ṭap elo? Ka room kawngka a lo lut mek Rory-a chu mittui karah ka lo melh tlawk tlawk. Tinge, tinge a? Ti a min kaihthawh mai a tum chu. Rory, naute kha awm tawh lo, ka lo tih avangin a thil tih lai chu a tawp hmak. Eng, engtin a? A aw ah chuan ka thil sawi a awih hreh zia chu a hriat tel thei. Naute, kan naute kha awm tawh lo. Engvanga tap thei ta miah lo chu nge ka nih ka inhrethiam lo. Ka chah nasat tawh lutuk vang te pawh a ni mahna. Rory-a chuan melh ngai melh a chhuata ka thu reng chu min rawn kai tho zui lawpin, Nang hi i ti tla em ni? Chiang kelkawla min en chung hian a ti a, a thusawi awih awm loh lutuk avang chuan ka lo nui chhuak hawk. I nui vel a maw? Kha pa vang kha em ni? Hmeichhia a chhiar tlak pawh i nih teh hrep loh hi le, i mi phatsanna pawh na ka tih tawk tawh tehlul nen i kal thui deuh hret chu a ni. Thinrim hmai sen aw khur hlawk hlawk a a tih hnuah khumah chuan min theh thla zui hnawk. Ka naute pawi sawi lo in thah avang hian khuanu khian ngaihdam hun che u a lo nei a nih ngai pawn kei chuan engtikah mah ka ngaidam ngai dawn lo che u. Chu thu kha zet hmul thi ti ding sung sung thei a sawi hnu chuan engmah sawi zui tawh lo in ka in chu a chhuahsan zui nal nal. Naute chu ka duh thu reng a ti ta ka nih loh thu leh ka pai laia ka lo in enkawl that tawk lo avanga ka inchhir zia te chu hrilh a, a mi hnemna dawng chunga a awm ngheng a chah ka chak zia te hi hre ta se. Hetiang hian ka lakah a thinrimin ka ring lo. Mahse, chu thil hriattir chu ka tih tur a ni tlat lo. Ni e, tihian kan inkar chu tawp hlen tawh rawh se. Ka duh dana kalin ka rilru zawng zawng hi puang fai kelh pawh ni ila, kan buaina ngai bawkah buai lehin kan tanna ngai bawkah kan tang nawn leh dawn tih chu kan chiang dun viau ngei ang. A tanna viau dawn mahse tihian amah phatsan a, a fa thah saktu a hmelma ang hian a dam chhungin min haw hlen sela, a tan theihnghilh ka awlsam phahin hmangaih neih leh pawh a awlsam phah zawk ngei ang. Mahse ka hmangaih kha a va na dawn tak em? A bialnu a hmangaih em em chuan mipa dang lakah phatsanin a pai mek a fa ngei pawh chu mipa vang chuan a thah sak zui a nia. Ka hmangaih min ngaidam thei ngai tawh dawn lo a nih pawn kei chuan ka dem ngai hauh lo ang che. Mahse maw, a theih hram chuan i nat reng loh nan min hmangaih reng lo i lo tum dawn nia aw. Min tih buai tawh loh nana buai hle thin kha min ti buai tura han awm lo meuh chu ka rin ang lo takin ka buai phah kher mai. A hma kha chuan mahnia awm chang ka nih avangin keimah a ka awm chang pawn hrehawm tihna ka nei ngai lo. Mahse, nau ka chhiat atang chuan keimah a ka awm hlek tawh chuan ka khua a harin mal ngawih ngawih inhriatna ka nei nghal thuai thin. Ka thil tawn chuan rilru leh taksa nasa takin a nghawng a, chaw ka ei thei lo a, ka mu thei hek lo. A ni telin ka chuai rawih rawih a ni ber e. Restaurant a thawk chhunzawm thei pawh ka awm loh avangin in lamah ka tawm chawt a, dawra ka kal zawk leh bathroom hmang tura ka chhuak zawk tih lohah chuan ka kawngkhar chu ka pel ngai ta meuh lo. Ka thenawmnu Nusangi chuan min rawn ngaihven khat tawk ve reng mahse tumah be peih leh chawnchhaih peih a ka khawsak loh avangin a awm rei ngai lo thung. Chhungrila khawhar ngawih ngawih chung siin midang hmel hmu leh thawm hre pha awm chu ka tan a hrehawm em em lui a, ka awm dan leh rilru put hmang te chu mi pangngai rilru put hmang leh awm dan tur a ni lo tih pawh ka hre chiang hle. Mahse, hma ka sawn theih nan eng kawng ber hi nge zawh tur ni a, tu ber hi nge pun tur tih ah chuan ka rilru insual buai leh thin si. Hunbi mumal taka ka chhiar lohna chin chu rei tawh tak a ni. Hunpui kan chuangkai leh tawh a ni tih pawh chu ka thiante hmel ka hmuh atangin ka hre ve chiah. An hmel ka hmu thut chu mak ka ti em em a, kei ang bawkin min hmu chu mak an tih ve hmel viau bawk. Ka lan dan vang chu a ni ngei ang. Ka ina an rawn lan tuk chuan hma takah an vai a rawn kalin ka in chu a kilkhawr ber thlengin an rawn tifai kel a. In an tih fai pah chuan ka awm dan avang chuan an inhnial leh laih laih thin bawk. Hamlin-a chu an dem rawn ni berin ka hria. Ka nau chhiat leh Ruri-a nen kan inkar vel nizana a hrilh chiah avangin huan khu ka zu sam lawk ange, a hnim lutuk, rul a lo lut ang tih te pawh hlauhawm. Chempui humin Chhandama chu a chhuak zui a. Butut zu kalpui rawh, kha pa khan rul pawh that ngam nang. Lo titu chu Hamlin-a a ni. Kum dangah chuan sam pawh ngai loin a thlawhin ka thlo fai hliau thin a nia. Chutia ka thiante sam sak ngaia ka awm ta mai chu nuam lo ka ti hle. Thutthleng seiah chuan thuin an che vel chu ka lo thlir kual ve reng a, tawng thui thei ka awm loh avangin min be tam meuh lo. Thla khat zet chu tan awm hnu chuan kei pawh ka tha ve tawh hle. An rual a chhuk a, in entir a, psychiatrist rawn te chu an rawt a, kei chuan an thusawi engkim chu ka lo um e vek mai. January thla tawp lam chuan Hamlin-a leh Bututa rualin Aizawl ka pan ve ta chu a nia. Engkimah ka buai ngai lovin min buaipui vek a, chutiang taka ka tana inhuam thawi an lo awm chu ka tan mak tih loh rual a ni lo. Kei chuan that chhuah leh han chakna leh tumna ang kha pakhat mah ka nei tawh lo. Ti hian rawp ralin he khawvel ata hi lak bo ni vat ila tih chu ka duhthusam zawk a ni. Mahse ka that chhuah leh loh hlau em em tu thian heti zat hi ka nei a, anni an lo lan leh atang khan ka khawvel thlir dan pawh a dang ta deuh. Ka tan ni lo, an theih tawp chu a min enkawl a, beiseina nen ka that chhuah hun thlir a min thlirtute tan hian ngai ka awh leh chu a ngai tih ka hria. Mi pahnih lek luah ni mah se an in luah chu a zau tha viau a, concrete building a nih avangin a changkangin a thianghlim viau bawk. School an la tan loh avangin school an tan hma chuan doctor pangngai leh rilru lam doctor psychiatrist te min panpui a, kan psychiatrist panpa chuan Keimah mai ni lovin ka chenpui thin te kawm ve a duh avangin anni pahnih chu ka chhuah hnuah kawm ta bawk. Ka BP a hniam viau tih lohah chuan ka taksa lamah chuan that lohna dang em em ka lo nei hran lo a, ka rilru lam erawh a lo dam lo nasa viau a nih hmel. Psychiatrist chuan zawhna min zawh min zawh hnuah ka anxiety leh depression neih chu a lo nasa a tih deuh tawh avangin special treatment dawn ka ngai dawn niin a sawi a. Hospital a min admit chu tum mah se Hamlin-a'n in lama theih tawpa min enkawl dawn thu a sawi avangin min haw tir hram a. Ka dinhmun hre chiang tura kar tina kan kal leh thin erawh a ngai dawn a ni. Ka thiante pahnih chuan theihtawp chu a min enkawl bakah keipawn theihtawp ka chhuah ve a. Zanah pawh keimah a ka mut phal loin an khum pahnih chu dawh zawmin a bulah mutna nuam deuh min phah sak mai thin a. Doctor in damdawi ei tur min pek vang kha nge ni mut theih loh pawh ka nei ngai ta meuh lo. School luh dawnah chuan Jodie-a pawh a rawn chhuk ve thei ta a. Baby-a leh Patlinga erawh hostel a awm an nih avangin Hostel an luh dawnah an rawn lang zawk tih loh kha chu ka hmu zui khat ta khawp mai. Hamlin-a pawh Patlinga te hostel awmna a awm ve tho ni mah se, keimah avangin hostel-ah chuan a lut thei rih lo a, ka that deuh hnua lut tawh tura ka tih pawh chuan ka peih tawh lo, hetah hian ka awm ve nghal mai ang, hostel a awm hi ka tan a tha lo zawkin ka hria ti a min hnialin a tih luih theih thak lo. Ngai ka awh fel dawn vel chiah tihah thu thinchhawng dangin min deng leh a. Chu chu Rory a nupui neih tur thu a ni. Keiin amah avanga dinhmun harsa tak ka tawn chhoh laia awlsam taka hma lama pan thei bik chu lawmpui tur nge ni ka hrethiam lo. Kei min theihnghilh a hmangaih dang nei leh vat tur khan ka duhsak viau na a, chutia awlsam taka midang a nei leh ta tak tak chu engvanga lawmpui thei tlat lo nge ka nih ka inzawt mawlh mawlh reng. Chhanna ka neih awm chhun chu ka lo hmangaih em vang tih chauh chu a ni. A ni theihnghilh chu ka tum nasat pauh leh ka hlawhchham zing ting a ni mai si. Midangte min ngaihsak ve na te leh zel chu natpuia chahpui ka duh loh laiin a mi duatna thlak hlelh awm tak tak min hriat chhuah tirtu an nih miau avangin ka nat phah leh thin. Ka thil tih engkimah chuan amah nen ni se tih a ngaihtuah tel thin ka la nih avangin ka thil tih apiang chu ka tan chauhpui tham an tling zel mai bawk a. Thil mak ve deuh chu kan naute kha hmangaihna avanga siam ni miah lo mah se, kha naute khan hmangaihna tam tak a rawn keng tel ni tlat hian ka hre thin. A nu leh pa inkar a kuh mum ve det det hmangaihna te parvul zual tura duan leh pek kan ni ka ti lo thei lo. A chhan chu Rory a fa kha lo pai lo ila chuan tun ang em em hian a lakah rilru ka pe in tiang reng reng hian ka natpuiin ka inring lo. Kha chen lo kalpui tawh mah ila, ka pumah naute a awm a ni tih ka hriat hma kha chuan a lakah rinna nghatin amahah rilru ka pe pumhlum thei chuang lo. Ka thiante laka ka lungawi loh lai a lo ni bawk nen, ka hun awl leh nun ruak hnawh khah nan ka hmang kha a ni ber a, mahse a fa ka pai tih ka hriat atang chiah khan ka tan amah ka ngaihdan kha a inthlak hlawk a ni ber. Mahse tunah chuan kan naute khan a kal bo rualin a pa pawh ka lak atanga hla takah a hruai tel ve a, tih theih nei miah loa an liam lai thlir chauh chu kei a tih theih ve tawk chu a ni. A vawt si, kha hei sin rawh i hri tlang palh ange ti a puan lum min rawn sin tirtu chu melh chhoin ka nuih sak. Kan bulah chuan hlim tum der kha ngai lo ania, i rilrua awm ang ang khan lang chhuak pawp pawp la, i dam hma phah zawk ang, tiin ka bulah chuan a rawn thu zui. Kan ngawih dun ren rawn hnuah, I thu hriat khan a ti na viau ang che tiraw? Ka bula thu Hamlin-a chuan rawn ti chhuakin chhanna ka pek hma chuan za lo fe in ka lo nuih leh rih. Luahi, a tih chuan lu ka lo bu zauh. Natna zawng zawng a na ber i hria em? Ti a min zawhna chu a chhanna ka hriat chian em avangin helai na hi tiin ka thin zawn chu ka lo dawm. Thinlungin natna zawng zawng zinga na ber a tuar lai chuan a dam nan eng nge pawimawh ber i hria em? A zawhna chhanna tur chu ngaihtuah a ka ngawih vang vang hnuah natna petu chu ni mai lo maw? Ka ti a, ka chhanna avang chuan lu a lo thing nar nar. Ni lo, a mamawh ber chu natna petu chu ni loin chu natna petu in a siam natna aia na a siam leh thei tur midang chu a ni a mamawh chu. A thusawi chu awih lo zetin ka lo nui chhuak hak. Engtin nge nih thei anga natna neitu chuan natna danga insiam belh leh mai mai dawn tihna zawk a nih chu. Hliam i kutah a lo nei ta la, chumi tuk chuan i kuta i hliam neih aia na hliam chu i ke ah lo nei leh ta la, chuvang ngawt chuan i kut hliam kha i theihnghilhin a dam phah dawn em ni? Tih a hrilhfiah ngial ka tum pawh chuan a aia na hliam ka neih tawh miau te chuan kha ka hliam hmasa vang khan na tih a rumin ka buaipui zui tawh awm lo em mai tiin a la tang ve tlat. Thil sawi tum chu a nei ve ngei alawm, mahse a thil sawi tum hi a sawi chhuak thiam lo ni berin ka hria. Hamlin, hetia ka bula i awm tawp pawh hian min hnem tawk lutuk tawh ania, thinlung natna tih vel kha chu i khelpui ka ngai chiam lo, thinlung la na ngai miah lo laka tang chuan hnemna thu tha tak ka dawn ka beisei lo hrim hrim bawk a, ka ti chu a duh vak lo aniang a lo ner nang nang. Natna zawng zawng a na ber kan tawrh lai hi chuan kan bulah awm awm se tha ni mai, nang pawh hei i bulah kan awm tlat hi, a ti leh chu ka nuihpui ta ringawt. E taka, ka pa nen kan inhmu a, a rawn ti chu a tawng vai nge min tih der a tum tih ah ka rilru lo insual buai nghal char char. Khatiang fiamthu kha chu thawh teh suh, i pa thih thu theihnghilh tur khawp chuan ka thluak hi chhah tawh lo a nia. Nui chunga ka tih mai laiin a ni erawh a serious tulh tulh emaw tih tur a ni. Hrilh che ka tumna a rei tawh a, mahse i dinhmun khati kha a ni sia, i pangngai hun ka lo nghak char char a nih hi. A ti leh zet chu a sawi leh tur ngaichangin beng ka lo dawh uluk ta khawp mai. Thi ta kha, ka pa hrawn lek a lo nia. Aizawl kan chhuk hnu khan ka pa tak chuan min rawn zawng chhuak a, ani chuan ka piang ve tih a hriatna pawh hi a lo la rei lo. Ka nu khan min pai thu pawh hi lo hrilh loin ka pa hrawn a hmangaih em avang khan ka pa hrawn fa angin min chhal zui ta kha a lo nia. Ka pa hmel ka hmuh tir a mak ka tih zia kha hmu ve la chu ka pa ni tih a hai bik miah lovang. Tiin a nui zui vur vur a, a pa chanchin sawi chu nuam a ti tih a hmel atang pawh chuan a lang reng mai. A pa a chhun hle nih chuan hman deuha nu duhtei restaurant a ka hmuh kha Hamlin-a pa chu a ni thei mai ang em le? A ni ngei ang, khatah khan Hamlin-a hi lo hrilh tawh chu ni ila tun ai hian an inhriat hma phah ngei ang maw le? I pa chu ka hmu tawhin ka hria, ka tih rual chuan phawk fe hian min rawn melh nghal a. In exam lai vel kha ni ta in ka hria, restaurant ah khan keimah chiah a ka awm laiin a rawn kal a, i nu a rawn zawng a, in in ang ka tih lutuk avang khan a zawhna min zawh pawh kha chhan lawk nachang ka lo hre lo a, Zualte i ka hrilh lah khan an laichin hnaia nangmah ang deuh tur awm ang an awm lo avangin ka hmuh sual ni turah te min ngaihsak a, ka lo hrilh lo che kha a pawi khawp mai ka tih chuan lo thaw chhuak hawkin. A pawi hleinem, min hrilh pawh ni la, ka hmuh ve hma chuan ka awih chuang bikin ka ring lo. Ka mit ngeia ka hmu chung leh a thusawi ka beng ngeia ka ngaihthlak hnu pawh khan rei fe chu ka thu hriat leh hmuh te kha ka awih thei hleinem. Mahse, thisen inzawmna na na chu ka passion ka laka a che zia avang khan ka lo ringhlel ru ve deuh sa bawk nen, hei tunah chuan ka pa a ni tih ka ringhlel chhin tawh ngai hleinem, tiin van lam chu a thlir vang vang. I pa dik tak i laka a zep avangin i nu chu i huat phah em lo ang tiraw? Ti a ka zawh chuan a tir kha chuan huat phah teh reng mai. Mahse, tun hnu hi chuan ka nu hi ka hre chiang a, ka laka a zep khan chhan tha tak a neih ngei ka ring tlat a, amah ka pa ngei ka hre tawh bawk nen huat reng kha a tulin ka hre tawh lo. Mahse, tunlai chu a lakah lungawi lohna dang ka nei a, ka be khat khawp mai. A tih chuan a lungawi loh chhan chu ka lo zawt leh zat. Kha zawng phiangsen a pa nen khan an lo inngaizawng reng alawm mawle. Lungawi hmel vak lo a a tih leh chuan Rory a pa a sawina a ni tih chu ka hrethiam nghal a, zawh belh vak ngaihna pawh ka hre lo. He mite pa fa in min han chawh buai dan em em hi chu a fapa in ka thian tha ber min chhuhsak a, duh thala a nun a tihchhiat sak tawh hnuah a pa lah in ka nu min chhuhsak leh a tum chu a nia, kan nun hmasa lamah emaw kan thlahtu bul lamah emaw hian In hmelmakna lian tak kan lo nei tawh a nih te ka ring hial, tiin rilru hah hmel zetin a thaw chhuak zui halh. Keimah vang ringawt pawha a buai tawk dawn tehlul nen, lehlamah mimal harsatna a lo nei kuh ve ṭun tho chu a nia. Kha chen ka natna ringawt enin a natna te ka lo hmuhpui ve miah lo chu a nia, a thian tih a inchhal ngam tur pawh hi ka ni tawh meuh lo. Hamlin, keimah vang chuan i rilru leh taksa ti hah duh tawh suh aw, ka that tawh em hi. Hostel ah pawh chuan lut leh la ka duh. Tun atang chuan i mimal buaina ah chauh khan rilru sawr bing tawh rawh. Kha chen i lo buai ruk ve na te pawh sawipui tur ka awm lo avang khan nuam lo ka ti tak zet. Nuam lo ti takin ka melh a. Kan inkarah chuan khatiang i tih kha ngai lo, inthian thatna in a ken tel vek alawm. Vawi tam i lakah ka mawhphurhna hlin loh chang ka lo nei tawh a, khatiang kha thlen tir nawn ka tum tawh reng reng hleinem. Harsatna leh buaina engmah ka nei lo, keimah vang te khan rilru lo ti hah mai mai ange, kei chu ka tha. Lungawi hmel fahran hian ka sam chu a rawn tuai thuak a, tuna a hmelah hian ka hamlen a hriat thin kha a lo danglam ve ta a ni tih chu ka hre leh chiah a ni. Tunah hian natna leh buaina tam tak a nei dawn tih chu tu tan pawh a hriat thiam thei ang. Mahse, a hma anga ka laka a natna leh buaina zawng zawng te tih lan ai chuan thup a thlang tawh zawk a, chu chu ka tan na viau mahse tih theih ka nei si lo. A lo puitling ve ta a nih loh pawn buaina min siam a hlauh vang a ni ngei ang. Lo lut ru, inchung nula intheipawl tui deuh min rawn suah a nia. Chaw di an a rawn tih takah chuan tho in inchhung lamah chuan kan inzui lut ve a, chaw di sawi ang tak takin inchung nula theibawl min rawn pek chu a tui ngang mai. Eng thei nge tih hre miah lo chuan kan ei mial mial. Den sawm sa vek hi a nia, mu chu a nei ve ngei a, mahse a mu chu a tet em avangin a deng tel vek a, han dawlh tel mai pawh chu awlsam tak a ni, a thur tliang reuh sia ei tam a awl khawp mai. Bututa leng chhuak rawn haw in enge a ti a rawn ei ve chuan chaw di a lah chuan kan hre lo a hming kha chu min hrilh ngei a mahse thil dang a sawi hnan leh teuh a ka theihnghilh leh daih alawm keite keipui ni lo kei tih chu tel alawm tiin amah chuan a inchhang mawlh mawlh e keifang a nih hi Bututana tih ve leh aw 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 keifang engtin nge maw ka theihnghilh theih le. Tiin Jody-a chuan a lu chu a lo tuai nawk nawk. A thil sawi ni lovin a taksa ah ringawt rilru lo pe leh tawh niang chu. Hamlin-an a tih lah chuan zu haw duh thak lo a, a nui vur vur duh chauh. Nikum lam kha chuan thil min pek chu sawi lo, ka biak pawh hian min chhang tha ngai lo kha a nia, eng nge awmzia ni? Chawlh ka han hman chhung khan ka duhna te a lo hrethiam ve ta ang a, zah pawh sawi lovin heti hian a tih lai chuan a bula ding bututa chuan a chhip a lo chum sak chawrh pah hian Mawla, Nancy chuan a mipa duh zawng pawh nangmah opposite vek a nih thu hrilh tawh che ni lawm ni? I move on san tawh maw tia? A ngai a let leh chu intum tlat le, zahthlak lutuk a ti bul bul a, Jodie lah chuan Ani chuan engvanga hetianga awm thut hi nge ni anga a lo ti let ve hlur. Sawpa vang saw nih ka ring, nimin pawh khan hetah awm hlen dawn leh dawn loh te min zawt alawm. Thutkhawmna lama TV en Hamlin a melh zauh pah a tih chuan Saw lu buanga lah saw hetan awm ve tum tak tak em ni? Ti hi chuan ka lakna dal thei dawn tlat a tih chi miah lo ang. Jodie-a chu a tho zui nul nul a, eng tak sawi tum ang maw Hamlin-a bulah chuan a va thu zui thur. Eng ang mi nge ni a, a va duh hmel ve, ti a ka bula mi ka zawh chuan inchungte fanu naupang ber khi a nia, kum 17 bawr vel lek maw le, a fing vak lo ang, a mipa duh zawng leh ei loh zawng a pe na ve thei em mai, a lo ti mai a. Jodie-a chuan a bem a mi, engtin nge Jodie-an a duh tih te hriat thei a, ti a ka zawh leh chuan. Engtin nge maw hriat lo ang ni, nun over a chet dan sawn i a tar lang nawn awn awn zawk alawm. Hmai chhana a mipa duh zawng a zawh te khan ka lo zah zia chu a. Kha nu te lah khan a mipa duh zawng sawi tha ta mai lo khan. U Jody, ka mipa duh zawng chu maw nangmah ang opposite vek hi an ni mai, a ti vei ngat a. Sawpa lah sawn zahna chang pawh la hre chuang lo, an inhmeh tawk viau zawkin ka hria. A thil sawi ka nuihpui hak hak lai chuan. Eh chuan i hre tawh ang tiraw? Inthlahrung hmel pu deuh hian a rawn ti daih a, Ruri a chungchang kha a nih ka rin avangin ka lo bu nghat. A nupui tur kha ka cousin a nia a tih chuan ka melh leh vat. Ka han hau a, kha pa leh a laichin hnai te hrim hrim nena inkungkaihna neih kha kei chuan ka duh miah lo. Mahse Lalruati kha a lo rai hman khang lang a, a buaithlak khawp mai. Nuam lo leh na ka tih hlauh hmel zet hian a ti ve bul bul a. A ho lutuk, midang tawnga hma lama pan kha ka lawm lutuk zawk, ka tan pawh hma lam pan a awlsam phah dawn a, ka natna te hi Rory avang ni mah se a thiam loh vek a ni lo ka tih tawh kha, thudik pawm hlum ka hrilh loh vang te pawh a ni ve a, Ruati chu ka lo hre chiang ve lutuk lo a, keimah avanga rilru nuam lo deuh a pasal a neih te kha hlauhawm a, a rilru ti hrehawm turin engmah han sawi a ngai lo a nia, ka ti ve tak na a, a rilru ti nuam lo tur thil chu a han sawi zo vek tawhin ka ring. Fur leh favang boruak chu dam dup e ti lo hian a liam zung zung lawi a, a liam chak em avangin thlasik boruak rawn inher chhuak leh thin pawh chu duh angin kan lo lawm tha meuh thin lo. Thlasik khawvawt lutuk tum hnih zet kan han tuar ta chu chung khawvawt tak te chuan an hmet mit ve ta emaw tih turin a sakhming pawh thinlungin a lam ngai ta bar lo. Ka la hmangaihim tih min zawt ta se, a chhanna tur ngaihtuahin rilru ka sen viau a ngai tawh maithei. Mahse, amah avanga ka natna te la dam fel lo chungin tunah hi chuan khang natna te kha nui chungin hma lam erawh ka panpui ve thei tawh a ni. Thlasik vawihnihna inherh chhuah leh meuh chuan hun chauh chu danglam tawh loin. Kei leh ka thiante pawn puitlin lam kawng zawhin kan danglam ve hlawm tawh tak zet. Chawdi a leh Bututa pawn eng emaw changa an lem ve zauh thin tih lohah chuan regu takin zu an in duh ta lo a. Bututa chu a ngen ngaiin la ngeng reng mah se a hma anga ringin a thin Bututa chhuak tawh ngai lo a, a tawng mawh lutuk leh a nula mi loh lutuk thin erawh a zual zel emaw tih tur a ni. Chhandama ve thung chu la nula mi kal zelin inchung nula Nancy-i Hamlin-a'n a siam bei dawn chak hnu khan thar thawh lehin tunah chuan kum khat dawn an lo ni ve der tawh. A zelawm awm deuh kha la paih miah si loin a hun leh a hmun a zira insiam rem a thiam ve tawh thung a, kan nuihpui tam ber a la ni tho. Baby te a leh patlinga hi chu kan chenpui ve miau lo avangin an chanchin sawi tui tam tur ka hre meuh lo. Zirna lamah chuan an college ah a langsar pawl an ni pha reng a, a te zawk patlinga a chhan bel mang loh laiin chhan mamawh tawh lo zawk Hlima chu a la chhang duh chho zel a, Hamlin-a ai mah pawhin a sang tawhin ka hria. Lir a hre ve tan nge ni, a ze ino deuh ang kha a paih daih a, hostel atanga an rawn chhuah chang te hian hmeichhe chanchin sawi ve zauh zauh a ching ta riau bawk. Sawi hmaih thiang lo kan Hamlin-a pawn rilru leh taksa lamah hma nasa takin a sawn tih a hmuh theih a, tunah chuan a duh ang ngeiin fit ruk val a ni ve vah tawh. A hma a fuihtu zawk ni reng thin kha min fuih a, zilhtu zawk a nih chang a tam ta hle. Kei pawh ka thiante min hriatthiamna leh enkawlna vang tak meuh meuhin ka rilru leh taksa lam chuan ngai ka awh ve ta a, an rem ti vak lo chungin kan veng hnaia dawrah chuan langa kalin ka inhlawh ve ta thin a, in luah kan nih avangin zan lam erawh ka awl thung. An ni ho hi ka nunah lo lut lo ta se, khawilai kawtthler emaw ah kut ka dawh lo a nih vek pawn ka hming an lam rik ruala hmulthi ding sung sung thei tur khawpa Mite thinhrik ka ni tawh ngei ang. A hma kha chuan chhungkua min pek ve lo avang te khan siamtu hi ka demin a chhan zawh chhuah ka tum fo thin. Mahse, rilru lam buaina ka neih nasat laia Hamrina thil min hrilh avang khan tunah chuan chhungkua nei loh angin ka inngai tawh ngai lo a. Chhungkua min peka ka lungawi lutuk avang hian lawmthu ka sawi nawn fo thin tawh zawk. Chutah Hamlin-a thusawi chu, Mi thenkhat chu anmahni humhim turin anmahni thisen zawm ngei te Pathianin an hnenah a tir thin a, thenkhat thung chu an thisen zawm pawh ni lem lo, anmahni humhim tura pek an ni ve bawk thin. Thisen zawm an ni emaw, ni lo emaw, chhungkua an nihna a bo chuang lo. A chhan chu chhungkua a siamtu chu thisen ni tawh loin engkim a nuam leh hrehawm, lawmna leh lungngaihna bakah Rilṭamna leh puarna te thlenga an inṭawmna kha a ni. I ṭhiante hi i ṭhian satliah ni loin i nat chang a lo na ve ṭhin te, i hlim chang a lo lawm ve em em ṭhin te bakah buaina i tawn changa nang ai mah mah a lo phusa buai ve ṭhin i chhungkua anga inngai te kan ni hlawm asin. Chuvang chuan nangmah humhim tur che chhungkua nei lo ang leh i thlavang hauhtu tur laizawn pek i ni ve lo angin inngai tawh suh. Keini kan awm chhung chuan i thawnthu hi nangmah ai ziah kan phal ngai lo ang. Tih hi a ni a, chu a thusawi chu tun thleng a la vawng rengin min ti chak tu ah ka hmang fo thin. Patlinga leh Baby te a pawh hostel atang a lo chhuak tawhin kan rual a haw ve tumin kan inluah ah chuan an rawn invawm lut ve rawk a, hostel an han chhuahsan ta chu nuam hi an han ti khawp mai a, an nuam tih zia ka hmuhin an luh leh hun tur mawlh chu ka lo huphurh pui mai. Nikum lam khan keiman kan khaw lama hunpui hman ka duh loh avangin Kan vaiin helamah kan hmang ho ta kha a nia, chak lem lo mah ila, tun kum na nana chu an phur ang reng sia, kan khaw lama ka hman ve ngei a ngai dawnin ka hria. Hamlin-a pa in college an chawlh ve leh a, kan thian ho a a ina chaw ei tura min sawm avangin vawiin lam ka dawr nghak pawh chu haw hma ka dil ta ngawt a. Vanneih thlak takin ka thawhna a an pu ber chuan eng dang sawi loin min lo phalsak hlauh mai. Aizawl ka awm tir atang khan Hamlin-a pa nen hian kan inhmu leh ta miah lo a, a chhan pawh Hamlin-a nen an inhmuh chang hian pawn lama inhmuh a rawt deuh zel a, chu bakah Aizawl ka awm kum Christmas dawn atang khan a sumdawnna avangin ram dangah a awm char char a, mahni khan Aizawl lamah rawn haw ve chiah a ni awm e. In ka thlen chuan a tu amah chu lo la insiam loin computer ah games an lo khel a, an insiam rei leh dawn chuang lo nghah ka ngaih loh nan tiin engmah pawh sawi lo chuan inbualin ka insiam zui nghal sawk sawk. Ka rin ang tak takin ka insiam chu a insiam ve tawh tura ka tih chuan rei loah an inpeih a, ka inpeih fel tawh hnuah chhuah mai kan tum tawh lai chuan. Hamlin-a ber chuan a phone en run runin, Lawk, eng nge maw hriat le? tiin phone chu a bengah chuk tuah zui zat. Tu emaw call a niang lehlama miin, Hello, a rawn tih rual chuan, Kan insiam vek tawh, rawng pawh kan bawl hleinem, eng nge hriat a, i thui rawn thlak leh thut a, a ti zui lung lung a, a pa bia ni ngei ang. Kan vai a rawn kal a remchan loh chuan thulh rih mai ang, a tih rual chuan a bula bututa ding chuan, Khatin i pa chhang suh, rawngbâwl nan khua pawh la tlai chhiat loh hi, tiin a lo nghawk zauh. Rei vak lo an inbiak zui leh hnu chuan a phone chu kekawr ip te a akin, Pakhat chiah hruai turin min tia, eng nge chhan pawh sawi tha duh lo. Kal lo vek ila ni mai, mahni thu pawh a ding zo lo hi ka huat zawng tak. A tih laiin midang ho chuan a pawi loh thu leh chhan tha taka awm an rin thuin an lo chhang hlawm a. Hamlin a ruala kal ve tur chuan kei ka rin tlak ber an rin thu sawiin Hamlin a tum vak lo chung chu a nawr hian an nawr chhuak zui bawk. Kan pahnih chauh kan nih dawn tak avangin Bututa bike chuan kan inkhalh chhuak a. A mood chhiat hmel lutuk avang chuan ka be lui duh bik lo a, kawng tluan chuan kan inbe meuh lo. An chanchin tlangpui min hrilh thuak thuak tawh na a, ka hmuh vawi khatna ve tho tur an nia. Min lawm an awm rualin min lawm lo fe fe chu an awm ve dawn chiang sa a, ka bulei awm tlat dawn nia aw. Kan luh dawn chuan tiin sawi lang lem lo mah se a nervous a ni tih chu a hmel leh che ziaah chuan hai thei a ni lo. A chet chan zui tak mai lo avang chuan keimah zawk chuan door bell chu ka hmet ta a, door bell ka hmeh rual chuan hnuai lam bih a per at at Hamlin-a pawh chu inlapui thu fahran hian a ding char nghal awt. Gate pawn atang chuan kawngka a lo chhuak nupa ni awm tak te chu kan lo melh ran. An lo hnaih deuh takah chuan a mipa zawk chu Hamlin-a pa ngei a ni tih ka hre nghal thei a, a hmeichhia zawk erawh chu ka hmuh vawikhatna a ni. In lo thleng der tawh ni maw? Nang hi ni ngei ang tiraw Kau Zuala fapa chu? E, i hmel a lang reng mai, tiin chu nu chuan Hamlin-a chu a rawn chibai sawk sawk. Chu hmeichhia chu nu duhtei te ang rual vel tur hi a ni a, a hmel that em avang chu nge ni? A hmel chu hmuh a nuamin a hmuh nawm hle. A vun ngo leh dang lam lek lekah chuan damlohna nei te pawh ang viau na a, a hmelah chuan a hlim hle tih a hriat theih thung. Hamlin-a lai lah chuan tunge a nih pawh zawt ve loh chuan, Ah, nia, hei hi ka thiannu nia, Luahpuii, a lo ti hmanhmawh. E, a ni maw, lo inchibai ila, i va laklawh deuh a tih lai chuan eng chu a hria ni maw? Mak ti hmel fe a min enin a tawng lai chu a tawp hmak a, min chibaina kut chu a vuan nghet sauh thung. Dik lo a awm a mi? Hamlin-a pa in a tih chuan, Kau zual, he, hei, hei he nula hi lawm ka sawi kha, ti bah nawkin min en reng avang chuan ka lo en ve reng bawk. A mitmeng chu a buai nghal vek a. Ka naute, a kut khur dar dar chuan ka biang chu a rawn chul zui thuak thuak a. A chet dan mak tak avang chuan tuman engmah sawi nachang kan hre lo. Ka hmaia a vawnna kut ka lo vawn ve ve leh chuan a rawn khur chhuak hluk hluk a, a tlu dawn ta mai. A tlu tur chu lo kuah vatin Hamlin-a leh a pa chuan an rawn buaipui zui vat bawk. Hamlin-a pa chuan an driver ni awm taka koh zui chul hnuah Hamlin-a hnenah chuan, Buia, lo va haw leh mai ru, heti hi kan ni rih sia, ka lo bia ang che, tiin a hrilh zui a. Chu nu leia nikhua pawh hre lo a tlu reng chu kan kal hma zawng chuan ka en tlawk tlawk a. Eng emaw hriatthiam theih loh lungchhiatna keimahah chuan rawn awm zuiin ka insum chang chang. A mak e, kha nu awm dan kha ka awm a ti nuam thei lo. Rei tak chhung min hmu tawh lo, min hmuh leh thut vanga a lawm lutuk hnuk ulh ka tiang a awm zui ta te pawh kha ang a lawm le. Ka vawi khat hmuhna chauh a ni sia, min hai zawk nge maw ni dawn aw? Zawt em em pawh ni lo hian Hamlin-a bike hnunga chuang chung chuan ka ti sep sep a. Kei pawh chutiang chu ang ka ti, ka pa ka lo zawt chiang dawn nia, rilru lo ti hahpui vak duh lo la, Hamlin-a chuan a lo ti ve a, mahse ngaihtuah zui loa rilru tih hahpui loh tum chu har tak a ni. Chian lohna a nei anga, ka hmel a hmuh khan a chian lohna a rawn zual thut te pawh ni ve thei tho. Thil ni thei chu a tam lutuk tlat, eng pawh ni se Hamlin-a leh a pa inbiak hun ka nghah ve phawt chu a ngai dawn a ni. In kan thlen chuan kan thiante chuan chaw pangai pawh an chhum peih lo aniang chu, dawhkanah hian noodles chi hran hran hi an lo dah rui a. Chutia an rin aia hmaa kan hmel an hmu leh si chu mak tih a hnekin an lo lawm hmel viau leh ta nghal a. A va mak ve, kum li vel i nih laiin i pate a khan hnuchham in atangin a la chei ti tiraw kha. Kan thil tawn te kan hrilh hnu a baby te an a lo tih chuan chutiang chu pate a min hrilh dan chu ni ngei a. Mahse, a thih hnu khan a thiante pahnih a kawp ngeih deuh thin te an lo kal a, kha mite kha chuan kum nga vel ka nih laia Aizawl atanga kan khua a min hawn thu an sawi a, a thiante bulah chuan hnuchham in atanga a lak ang pawh a min sawi loin a ka zen emaw ni Rinzuala hmelhriatte fa ka nih thuin an bulah khan min sawi a, ka chhungte chu car accident avanga an boral tawh angin a sawi bawk. A eng zawk nge thudik nih a rin tur pawh ka hrethiam tawh bik lo. Ka lu dawm zui vang vang chuan ka ti a. I pate a thiante chuan i lakah dawt an sawina chhan tur awm ang awmin i hria em? Kan ngawih deuh vang vang hnua Hamlin-an a rawn tih leh chuan, Hre lo, a chhan awm thei tur ang ber chu patea'n pawisa kawl tir vang kha a ni thei a, mahse kha lah kha thup bo hlen thei an nih reng laiin min pe leh lawi sia, patea zawk hian dawt min hrilh a ni maithei. Ti a ka lo chhan chuan Hamlin a tih loh midang ho chuan pawisa chungchang ka sawi zeuh kha lo khel zuiin ka la hrilh ve hlawm lo tih chu ka hre chhuak a, a che pakai atangin kan han inhrilh leh rih. Tuna pawimawh ber chu i pate a cousin an tih Rinzuala chu kan zawn chhuah ngai dawn a nih chu, i pate a thiante biak pawh theihna tur chu i nei em? Patlinga'n a lo tih laiin. Tinge, nga tan nge chu chu vawiina thil tawn nen a va han inkung kaih tawh loh ve? Jodi an a lo ti heu mai. Mawla, ngaihdan thawh tur i neih ve loh chuan lo ngawi hle hle rawh, tiin a bula thu Buduta chuan a lo melh ram ram. Ngaihdan tha thawh ve tur pawn a kal hmang tal ka hriat ve ngai alawm mawle, vawiina hmuh nu leh Apuia patea te ho inkung kaihna te chu tu emaw tal hian min han hrilh ve phawt ula, a ti leh chu chhah ti hmel zet hian an melh vei thap. Mahse, kei chuan ka lo thiam ve reng mai. Kei chuan kha nu nena inkungkaihna kan nei an rin avanga khatiang zawhna min zawt kha an ni tih ka hrethiam mai a. Jodi a te thluak ang pu chung hi chuan hriatthiam a har ve dawn bawk em a ni. Chhunzawm leh tur.